India marsak kilte kan Zoram po hian Nike company chu kan thelar view ome heti taka Khawvel puma company lian le lar hi bul antana chu chengkhatma ani heti chung hian kumsam nga chung lakin Khawvel company lian berte zinga in hlawkna in a company hlawkna ringot po dollar tluk le ding on za chuang aron ni to a tuntrum video hian Nike company lo in din chhodan kan ngai thla ho don ani kumsang khazako somruk pahnia chuan mi pakhat Phil Knight chu Stanford University atangin a graduate thara university pa chok thar dang te chuan na thatak tak anjon lain Phil hi chuan idea pakhat anei thlat chu idea lo pian chona chu university akal lai hian in tlan siak nalam a bein sa thina chutia atlan thin laia a idea nei chu an university a po paper presentation thupuya mangin a title chu Japanese camera te hi German camera te aya anlar ang bokin Japanese pheikhok te hian German pheikhok te hi anlan thengem ti hi ani heti hun la hian Phil hian America rama Japanese camera ten German camera te anlu alan mek ti amua chutiang che chuan pheikhok company lar mai Puma le Adidas te chu Japanese pheikhok te hian anlu alan thengem ti chu aril ruwa zo na lian tak ani he paper presentation ani nule a graduate nu chuan a idea nei chu atui pui chho le zolta a Japanese pheikhok chu US a chalu nge atumru ta hle ani na taka chuan Japanese siam running shoe hi ama hian ani mi alawa amu phak chun te po indo pui pani na zo a Japan rama han duty US sipaiten an ron bun ho chu ani maya ma se mi na la mil hriat manglo na lai tak hi chance thalutuk ni in a thethungani ti chuan ma la turin ain bot sai tanta a Japanese company pakhat biak po a an pheikhok siam America a thon tura in rem siam pui tur chu zon atumta a hetiang sum don na lama experience pakhat ma nei mi lovin rislian pui lak atumta a anua a slogan out cho pui berang chein bul atanta mi mayani November sang khazako somruk pahnia chuan kholzin anga Japan rama zinin munrang rang atlo kola kobe khopuya a omlai chuan pheikhok dor pakhat chuan amit alatanala he dor hi company pakhat Onitsuka Tiger ta ni in an company pheikhok siam heti hunlaya quality thaber berte chu dora hian an pho choka Phil chuan adu amuta a zorchona tan hon nge atumta a company nei tupa chu mo in ama chu America rama pheikhok zuar tu lian tak angin ain soi ngal mi a ama company ming po pho chopin Blue Ribbon Sports atia Onitsuka pheikhok chu America rama zor chon tura inrem na siam pui turin anin bia abe se phaglo takin ani chuan rem alo ti ta hlawmai ti chuan engemaw sen so ni mi lovin Phil chu USA a Onitsuka pheikhok distributor ani ta der mai ani kumsang khazako somruk pathuma chuan pheikhok per som pani chu amasaberatan Japan ramatanga ronthon ania Phil chuan a motora phurkolin running track a hriatna hmun hrang hranga chuan azuar kolta a tuman an la mel hriat miawlo avangin hral akal em hranlo lemaya ti chuan ngaidan thar anei le a ama aya pheikhok chungchang thezok Oregon University akallaya a running coach Bill Bowerman chu apanta a Bill hi heti hunlaya America rama running coach lar berte zingami Olympic athlete tamtak lo cher chok to tu ania Phil nena an hanin dor chuan Japanese pheikhok chu tha ati em awangin thodun alo rem ti vele ta ti chuan January sang khazako somruk palia chuan Bill Bowerman le Phil Knight te chuan Blue Ribbon Sports company chu an din tak tak ta an pani chuan company tan dollar zanga ve an investa an order masaberatan company poisa nei zong chu an mangzo ngal veka per khat dollar thum le cent som thum pathum man angin per za thum an cha thlenga order masaber chu April sang khazako somruk palia lo thlengin coach lar ti taka Bill chuan
a hmel hriat hrang te a han zawrh kawla July thla a chuan an thral zo ta der maya ti chuan hemi kum hian BRS hian pheikhawk per sangkhat zaruk hralin dollar sang riat man hu pheikhawk an thral zo ngal ani heta an hlep hian Phil chuan an company nathok masaberatan salesman a roita a akum le sangkhat zako songruk panga chuan an company mu chua chu dollar sing nia apung chowa Santa Monica khopuya chuan dor masaber an hongta boka Phil hian sumdon dalama thluak aseng bera mipui hiptu zok takero chu Bill Bowerman hi ani sangkhat zako somruk paruka Bill hian lekhabu jogging ti chu ziakin e lekhabu hi copy makta duai chuang ral chua ania a lekhabu chiar tu American mipui tam tak chuan exar la tlan jogging chu anin ti mu ta a hetiang ani ta ka chuan an pheikhawk zor tiger su te kha ral akal ta viau maya Bill hian Japan ramatanga onitsuka pheikhawk ron thlengthar a oma piangin tlema zong chu alo zai phel dara engtin nge an siam a ena a aya thazo ka chua ani theidan turte angai to telzia entirnan a khason ti cha angai dewem ti te pheikhawk alo zan jok deuh theina turin engtin nge manrua man tur tiang chi te kha alo ngai to thina Japan rama an sangoi zon puite hnena chuan a that jok dan tur nia a hriat te chu hrilin tidang lam turin han ngen thina onitsuka pheikhawk siam nima se an company a thral tur bik chu ama hian a design ani ber chu hetianga Bill Bowerman a design te zinga mi pakhat the Cortez chu alar chuak ta a sangkhat zako somruk pariata pheikhawk thral hnember te zinga mi alo ni ta a kum sangkhat zako somruk pariat hian Mexico in Olympic Games an lo thleng ve che bok renga an pheikhawk fu Cortez awang hian an company BRS chuan sangkhat zako somruk pakwa khan dollar noi thum man hu pheikhawk an thral le ta ani hetia an thral hnem tel rol hian boina an tok ta tlat maile Cortez pheikhawk chu a hlohlin avangin leidu an tamlutuka an supply seng ta tlat lo mai Japan ramatanga an pheikhawk cha thlen thar piang chu ama aya chakin an thral zo ta zung maya an pheikhawk siam saktu onitsuka te ero chuan an siam dan speed ngai rengin an laron siam zel boxia onitsuka te hian Japan rama an customer te tan pheikhawk an siam masaphota chuta hun an la nei ni chuan foreign thon chaw tur te hi an siam chau zel boxia Bill te hian thang zel tur chuan distributor satlia mai nilavin mani ke nge dinangai ti an threchiang ta a chumi ti tur po chon theina an lo nei reng mai ti an thechok ta boka an pheikhawk lar Cortez chu Bill la design ania onitsuka nena an contract azo vele an mani polin an siam chok thei ti an theta a vanei thlak takin an contract hi sangkhat zako somsari pahnia atop dona chu Munich khopuya Olympic Games tran ma che ani hlawbok ani ti chuan Phil chuan rohman na lian tham nei turin in po chana hun thave vo tak anei ta a sangkhat zako somsari pakhata chuan an company ming tur angai to ta a an nathok pakhat chuan a hmingatan Nike Greek pathian nu Goddess of Victory an ti ming chu mangturin alo hrila logo an han ngai to le a University of nai ber chupan lein graphic designer student a hmurem chan masak ber chu logo siam sak turin ngena dollar somthum panga chau sengin he logo hi alo siam sakta ani ti chuan company ming tur le logo tur chu anei ta a Phil chu Olympic atan a in bot sai tanta a tuntruma chon company pakhat nen chawa contract lian tham jek to lovin Japan ram hun sanga subcontractor te chu inremna azia pui ta hlama hetia pheikhawk siam chona production lama thunei na pum hlum ani ta ka chuan Phil chuan du tokin athla azar thei ta a onitsuka nena an contract ato ma hret sangkhat zako somsari pakhata chuan Nike company chuan bul atana abak chu voini thlenga kan hriat ang hi an nita ani Nike company chuan ma ason chakrem hlemeya sangkhat zako somsari pakwa chuan America rama sportswear company lianber an nia an slogan atan po just do it mangin athli lar chhomek te chu contract an zia puya heng athli te hi Khawvel puma an lar pole Nike po alar telve ta zelani
Phil Knight hian changni som paruk khan autobiography zekin an company din chodan hi kim chang takin aziak ani. YouTube channel siam tur hian hunrei tak ka inkha boya titak tak si lovin kum engemaw zat ka mangrala tun truma po hian in peilo chungchungin Nike slogan ang che khian bul ka tran phopa wa nei thlak takin min du sakna oka hlir kaladong te hi alom tak zet zeta thlir tu te zinga po keima ang thowa bultan hlei theilo in lawm ve ani po in Nike thupu yang che hian bultan pop hi alo thakopin ka sia engemaw hi a perfect sa thlapin kan ma arin chop don lova bul kan tananga perfect thei turin kanin zir chho chop zel jok don ani ti hi kapom dan ani tabera video danga kanin mule wat don ya mel tha ho